Agriculture Technology Management Agency Serchhip chuan Serchhip Bazar chung zawlah Kissan Mela an buatsaih he hunah hian Serchhip District chhunga Loneitute le Kuhnathawktuten an thlai le Sangha Artui an thar chhuah te bakah an thil siam chhuah chi hrang phochhuah na hun anni he Kissan Mela hi Serchhip khawpui le chhehvel cheng te chuan an hlut le ani. Chuan sangi Project Director ATMA Serchhip District kania Kissan Mela sang ni le somni paruk April ni kwale ni som hianin Serchhip Bazar rooftop kan neya heta hianin line department shang te kan tho ho na cha emema kan line departments pariat ten voinia hian stall anon nei theveka tin chu bakah chuanin kan line departments te malak na nuaya kan FPO kan self help group te le kan entrepreneur te po anyang chukhang zong khan install anon nei theya tin animal and plant health clinic te kan nei boka azawa in voinia hian install somni le pani kan nei the ani he exhibition ina atum chu asap trong chuanin to strengthen research extension and farmer linkages te ania omzia chuanin scientists and research kum tam tak te anlo beya khata khan technology thar te an huswaka chu geni extension workers ten aput dar na te kan lo thoka te khan farmers ten ne lo thleng ta khami linkages kha ati chakle zwanan khanin he exhibition program hi apoi mo emema chu he exhibition Kissan Mela in atum pakhat chu ani atin he exhibition hianin award te kan siam ve best stall award te le entrepreneur FPO SHG te ve chaber khatyang te khan siam ve chumi judge atan chuanin kan MJA lamte kan soma niin hurtakin minwan tel saka an chunga lom thu kan soibok ani exhibition ronka zongso tene na lom thu kan soya tin kan chief guest te le head of departments kan som zong te MJA te VC le block shwai tu kan som zong te chunga te kan farmer friends te changa ronka khom te chunga khanin lom thu kan soibok ani keni sol hi atma sol ania tuna exhibition kan neina apultum tu ber a hoi hot tu kan ni te chuan kan store la hian hei thil tlemazong kan pholang ve kan thil pholana hianin engma han sia thiam lo la thil fiangai da omin kan ria hei purun sen te kan pholanga hei te hi alian tha bizam rutha hi bawk ele zun manga sil siam chu ania hei hi thlai chi chiana tan te ka nan te man tur ani si treatment da man tur ani te chuanin jivam rutha boka jivam rutha ole hei hi Land Sources Soil and Water Conservation Department stall ania ke hi silo thazwala district official Serchhip ami kan nia tuna hian kan stall la hian til chi hrang kan so ve so hi kan department crop coffee rubber mun phia ania nimina nai forming acid tel lo ania hei hi nimina nai tho rolling machine la bar lo ania heng hi rolling machine barto shall mai thei to tur athen hi smoke dry ania athen hi sun dry ania headline coffee dry coffee ania pulping coffee hei clean coffee ania hi coffee powder te chuan rubber man ruat hi hei tapping knife ania hei marker te chuan hei spouse gutter anti boka hetiang tay abanaan no hi hangar ania heta hian akep hiti hian tian anda chu rubber nai ando na ania chu hei hi ando khal formic acid tel lo na china ka soi khan ni kalome ATMA governing board chairman the bawk people department VC le block shwai ko kan som te le voinia store van le som te Serchhip construction we can farm and so za Sangha in no ke za Sangha
So, di ba yung nagpupupa? Wala siya nagkakita na ba?